Mikol sen thang liana Chen som li pangana Ziek tu Vincent Pachuau Siang kai le athurual puilal te po chuan an pasal tha le tlangwal te an chuana rei to sia melan ti reng om lo mai chu makan ti deuh to ni zol pui bu sen le pang lian lal mi tir te po siang kai lal zanguran tlo zur zut to maya lal zangura la chuan thom ei po riat anei bik si lo an pasal tha te kha an hlo chamero chu ring lo bur thunga chu wang chuan athurual puilal mi tir te hne na chuan khuan op zuianga nuaman to la ni ka ring ber ngai thata kha lo omphot mai teu alo ti thina ama po chuan athu soi chu aring to che big lawani heti mek lai hian mual zo lal te chuan an koron bel tu la ka che ron tho ngot tro puilal chu zil nge an tuma chu thun soi lai chu rem changa la in thang lian chuan tro puilal zil pain siang kai le athurual puilal te zil nga la du thu chu soya rem chang donan ria ta ka chuan thang lian a soi anga che turin ruwa man na chu an siam zui ta ni lal do khuwe chuan taya tumdan lo deuh maya til thleng pal om theini wangin tlangwal somnga vel tal ruaila a thain ka ria an tia thang lian a po chuan diga ti ve thawa wangin an hnial lem lo chu tiang chuan atu ka chuak turin anin buat saita atu tu thuan bar khama chuan pasal tharo khu mohovin tlangwal somnga zet nen tro puilam chun panta kara ni thum zet an thang nu chuan tro pui khu po an hnai viau to mai pasal tharo khu ma chuan anau te chu lui kamrem chang la ya ria puin kalkonga thang lian azuk laka chun puwa an ri lai mai zan ria ten pe chuan an bar ngalin an bar kham chuan puar del rual pain vaibel ten paktal tala vaibel zuan ti bar lai chuan lui mong lama tang chuan tuiron dai chho bor thoman ria an re ngal thap mai thom churon nai zelin anom na koi thlen ma deuh chuan a re ta daya thom ria zui tu reng om talo zam pora chuan azak dewani don chu alo ti maya tlangwal ho chu nui hakin pasal tharo khu ma chuan eng thom nge moni le zu chiana van thaem an ti chuan thang lian chu tho tharin lui mong lam pan chuan a kalta zampora le tlangwal pathum vel chuan an zui boka lui koen thlen nuwa anan chuk le viau point eng thom le nu mama mu le riat an nei chuang lo zampora chuan chak ai thlasang ani don kha tiru I chausan daingu an ti chuan midang po nui tha chungin zampora chun zui ta lui koen liam chho le chia ti chuan an kalsan to lama tang chuan tui dai ri bok chun threlea thang lian a chuan awa makte faweo tia in herathut pa chuan atlan ngala ani po chuan engma munei chuang lo zampora chuan lian pui local mai te ronin lan ngam tak mang si lo thom ringot chua chueng thil po ni se ngai ven tlak po ni lo kha tiru chawila imungu ati le ta ka chuan an chhota dia ka pasal tharo khu ma chuan mun nei lo te lo zota zampora chuan eng thil ma ni lo salang lo thom ani ber mai ngai ven zui tak thei po ni lo alo tia ti chuan ti danga pakain an rinak naka an kal chau deuh boka ma taka chuan an mua zan lama chuan eng thoma hrezui lo chuan atu zing var chiana an thowa tu chuan turan pe fel nu chuan an funa ti chuan kal zain rel le tani choma chan ve velan kal le nu chuan kor kamrem laia an chofun thetin chaw ten bara anei kham chuan puar del rual nan an chaw le te in ti chuan an kal le ta tlailam dewa chuan trua pui dai chun thleng ta ni in run turan ni lem lo boka kho chunga lu tlangin trua pui tlangwal te chuan chu tianga tlangwal tam tham zet mai ral thuam keng le ngal kho chunga ron lu thuo main mu chuan an ral khel hlom viawa an siam tenen aron chuak khom rang khop mai
lal mual an thlen chuan mual zol tlangwal te chu lal in hual chuan an lo ding khap maya lalin chunga chuan pasal tharo khu male thanglian ta thian ho an lu ta tro pui lal ngur bula chuan tungen ni le eng ti tura lo kal ngen ni shehek lo bung deuh ngut thian mi khualin niang mo eng ti tura ron kal ngai ni a lo ti muk chuan pasal tharo khu ma chuan lalpa se chua khoi hrengaim a lo ti daya lal ngur bula chuan men deuh kok pa hian sheve bokang chu eng ti tia ka zona po chang lova chung te min zo le daya lom lo zet chuan an tia ro khu ma chuan kan zot ve mai che nia kan local chan tak chu tina ngoi le ta daya lal ngur bula chuan eng moi local chan chu nia lo ti le vatin pasal tharo khu ma chuan thanglian amel zau pa chuan lalpa yupa te zinga chung lo man omem an ti lea ngur bula po angai tu na buai tran dewani an thu soidan la chu malman fak turin ain nerem lo vio hlom mai sia ma se chung chu uluk tagan ngai tu chuan chuk tu khom theini tlat mai lal ngur bula chuan mana chuanom thine tuna chuan chu tiang mi chu ka khuanom to lo alo ti lea thanglian a chuan animo ka hrian nun ber kha chuan iupamin tangkai takhania eng tiom talo ngot nge moni le an ti chuan upa pakhat chuan lo changin pasal tha teu eng mo kan khuen ron lu chan chu nia alo ti vele chuan thanglian a chuan ding hluain kan local chan hi in hredu tak takang mo kan soyanga ngun takin lo ngai thlang cheu thu tak zet chuan an tia pasal tharo khu ma chun melin ani lo bu ngat ta ka chuan lal ngur bulalam chuan hoya lal kanie ti wanga nula mel du zonga piang nei tum ngot mai hi thil thani lova chu yu pa chung lo man khuwa chua san chan po khani khuwa chua sana khodanga bel ton nu mana chuan zui zel kha thil dikani lo ba ka a khonei tu tei ngai ne phle ti na ni an ti chuan lal ngur bulale upa te chun mengkok maya lal chuan eng thu moi soya nang hian ka lal in chunga za pa lo takin min tong khumang mo an tia zam pora chuan ioki kha san hlek suo lal lu hi kala hnem to viawnia lak bel le po hi ka poiti lo a lo ti thum chur maya lai to na la chuan lo mel arum na sa to mai upa pakhat chuan tu tenge moi ni reng le an ti le chuan lai to na chuan mual zol keite hi in lo hre to ngaiem an tia chu thuan an hriat chuan lal ngur bulale upa te chu lau tho na chuan atuam ngal mup mai ni zam pora chuan khatianga mi khuwa che tho tur te chuan pasal thala klang ve deuh te poron thlan tur chewania mi hring zei lo lutu khaneng thil nge ti thei turain ngai reng le ti pa chuan an nui huka thanglia chuan lal ngur bul hei lo hriala ka du I thil ti hi mual zol khongai nep nani du ni la chu I khuai kan nuairam vek thei min epinga mem an ti deuh khola pasal tharo khu ma chuan chu dikani heti ngai nep na hi kei kala hrengai lova nge nia leido khuwa kanin rin lut mai jok don alo ti vele ta ka chuan lal ngur bulale aupa te chu an buai tak zet mai upa pakhat chuan khai pasal tha za ngai teu nang ni khuwa te chu ke ni April ni lo cheu chuan alo tia zam pora chuan chuti si eng wanga kharu ka karon tir ngai ni alo ti mak mai chu soi turan van tlang dewaniang an ngoi thap maya ro khu ma chuan lal ngur bula chuan nai salin iti diglo thup nan I khomi po ni lo khodang pasal tha chu a thi na turai nor lu ta I thil ti hi se chu lalina hria thuna chuan eng tin nge ngayang chu ngai tu thleng pha kang chu mo mual zol khomi le sa te hi a man manin an ti buai ngot chi kan ni hleine
Iu pa hlui te khan mual zol al in chu an dai lu rual khan mual zol khua le tuyen ni toa chu i hre lo nge i hre du lo zo kan lau te hian a khomi le sa te hi atak sa peng pakhat anga ngaya an thawang hi a hau na hle ti lo hre tong che i chung thu chu hei kan lal fa pakuta hian om te se an ti zui ta ka chuan lal ngur bulale upa te chu an kha chi zo ta nge ni an ngoi thap to maya thang lian a chuan lal ngur bula chun mel wangin in chi rem an tia lal ngur bula chun a chang lo exam pora la chuan in chir du su ilu kha thlok vok sela iwan nei zo kang a lo tia za chi nga chu nui chuak teu kher mai thang lian a bok chuan i malak dan tenom takhi imi te ma i soi chuak ani lo chuan kan ngai dam hau lawang che an ti le chuan lal ngur bula chuan a tu po chu lo ni la hei hi chu puilal in chung ani an ti ve de ngota lai to na chuan ilal in chung po ni se hei hi ka tal tu mani ti na tal tum chu lek ta vul maya ama palian si a tal tum na rol na samai si nen a voi khan lap po ana don ti hi chiang reng mai sia chua puilal le upa te chuan an hlau mel kher mai chuti lai chuan lau tu la chua pui tlangwal te le mual zol tlangwal te chuan lo in ep thap to maya chua pui wal upa chuan tu te nge moi nia kan kho tu la lalin thot khang lan chu le kal son rang teu a lo ti thata mual zol tlangwal te ro chuan kam khat mai nan chang lo tol son lan tum chuang hek lo tlangwal pakhat chuan lalin chunga son ange thleng tian zo le chuan mual zol tlangwal pakhat chuan lalin chunga son enge thleng tu man kan hrelowa kan pasal tha ten an du to kan nga huna chuan an lo chua ve mai tura kan ngai nang ni polo nga ve phon mai ro a lo ti ol sam mai sia chua pui tlangwal te chuan che than thongot don se lalin chunga khodang pasal tha ten om tien chiang sia anom huna chuan anin rau saku ku ringot mai mual zol tlangwal te la chuan anin rau sak na chu enga man ngai lo ti hriat tak hian lalin chun hual khap maya in bei chun in pe ni tian mela chun alang chiang bok sia han ti vak ngai na om lo ani chuti lain lalin chunga ve thung chuan thang lian a chuan du ni la chu i khuai kan ram thak thei ti poi hriat karinga chumi thlen lo na tur chu i kuta oma pona chuang la i tlangwal te ma son i thil ti dani soi vek ro ani lo chuan he khu hen lal tharan ma mo don ti na ni mai tin au ki chun ne lom lo sot viau mai sia lal ngur bula chuan thang lian a chu a mel enin a soyang chuan a ti tak duang ti chu a hria ma se a thil ti te chuan soingot don se mi pui te zinga au pa hlui chung lo ma tan tu ten tam zia a hre sia hanin tingeng lui devin nang ni pon nung damin chuak hau lowang an ti le chu a poitani zam pura kut chu phezokin lal ngur bula chu the boy mai lul ka chue te in ti khang lan chu zol do takin kam kan che ram rama tina phun zui nu maya thang lian a chuan amak ngot mai kut tho lova thil chin fel tumpo khatia lulin chu ta chu le lal le mei thai fa palut nei ai nang reng chu wangin i chou chu chui tur mai turani tina chem kom chu phorta lal ngur bula beng chun pot fanin hle tuman tin uai ta ka chuan lal ngur bula ai chuan au pa te chuan an lo hlau zo ni turani an tre thata chutian tre thoma chuan thang lian a chuan ngai dan tharaneya lal ngur bula mi tir te khan poi em man khoilo boka thi sen chualo zonga che tho ram adu deuh nen upa pakhat lam chu pana han phi ding lopin pon lamanor chu pa chuan nang hian in lal ai onga eng ki mi soyang i soila wani chuan i mi thika kher chu don ania an ti chuan chu pa chuan a hlau mel kher mai lalin kong khar chu nor tolin lu ka sang lama chuan anin nor pheya chuta a ring leng long hian
lo ngoi vek ro an ti tuara are ngal duk mai thang lian a chuan eng wanga in lalin chung ron lu chil nge kan ni hi in hrelovang tiro hei in upa hian a soidona ko mo lo bol lo phot ula in tan po thazo kang tin an upa chan normalea khaile han soivatte hun kan nga lawania an ti sup chuan upa chuan a soi hre hle maya azam porate po chuan lalle upadang te chu an ron nor chuwa ve ta lai to na chuan soivatte ti pa atal tuman nor thut mai chu a phuzuk mai thang lian a po chuan chu pa beng bula chuan iwang ko chan thei tu chu nang chi hi ni hun kan nga lo soivat ro an ti lea chu pa po chuan a soi lo chuan ama len khuina tur don ti chu a hre thiam ta an lalin upa chung lo ma fanu zarmoi a bei sei dana tanga tanin se chu pasal than tir tak dan te an soya chung thu tru pui wale mi pui ten an hre chu an thum ngal hak mai pau palam deuh churon pen chuakin ro rel na ten nom lutuk lal ni tlak po ni love aron tia chu vele mi pui lam chuan lal thar kan du hetiang lal tenom hi kan mamo lo an ti ta dual maya chuti lai chuan an lal lam tang te po an lawin hor khoma tru pui lal tu na chuan an lal du le du lo te chu an in then sang ta phok mai an lal du lo tu chu tru pui khozat ve ain an tam tlat mai le ngal an upa chung lo ma te chung kuwa an zan pem dai dana khan thil dik lo omang ti lo ring ruwa lo ngoi reng to te po tuna chuan aron puak ke ta chuta zet chuan tui khur khat in trom thin te po anin mel ma en zo ta ni lal tran tu te chuan tlem jok box sia thoman chua thangam lo ma se chuti mai atlo me ro chun tum big lo ti chianga mual zol tlang wal te la chu lal tu la tanga in thiar fil hi min a him china tang chuan an lo thira lai to na chuan lu ka sang tang chuan an lal ngur bula chu kha in lal chu in ti tin ti ro tin nam thak chuan rual te renga lal tu la ama hota ka lo mel ram tu te chuan anan chil ron ta le lal lam tang te ron cheve ngal bokin anin phek sual chu ni tamaya zam pora la chuan thun mun rem sau pa hian vai bela pora kha inung kha e isirama kha kunro o hlapro a tha kha tiang tur khani a lo ti zut maya ama la chu nui su mai le ngal pasal tharo khuma ti nga ne shelo po a lu thak lo pui chun hiat sutin a nui suk rengot mai trua pui nu nau te la chu lau mang angin an tre chel chul to maya mua zol tlang wal te chuan a him laia lo hruai khomin lal tu la in phek nuai mek te chu an thlir ta anin bei rei ta ka chuan atam zo na chu an chana thashet hreta engemaw chen nuwa chuan lal lam tang te chu ding theiram ponom talo lal ngur bula po ama tuala ngei chuan alo thimeng kuo to maya in bei nan zo meu chuan tro pui lal muala chuan ruanga thal pheng phung mai ni zam pora chuan asilai chu van vor zongan kapin aron hoi thapa chu vele pasal tharo khu ma chuan ole tro pui mi pui teu ro rel na dikin du zia chu in chet phung alanga tuna chuan ro rel na phong chel tu ber in lalom ta silova lal tharin ruat mai atul don ta ni tunge lalatan in du le anti chuan mi pui lam chuan puchung liana aron ti tatlat mai puchung liana hi chung lo ma u nia midik le ril rutluang tagani lal ngur bulan khon bola ta na rin lu tum poa an lal mi zia ria chian em awanga lo nial fi thachak to kha nia chung te chu mi pui lam chuan an hrele sia tundin hmuna chuan lalata na om ber poni puchung liana churan pen chuakin ngoi teu kei hi lalatan em chuan ka tlaw lo ve midang kei ai than tam em ai tinan nial ve bok ma se
mi puilam chuan ama chun lo du vek mai sia a to pa chuan puchung lian a po atang zo ta lo ril rum hin zan lo chung chuan tro puilalani chu angai ta thang lian te po chuan tro pui chu ni ni cham chilin lal thara chung lian a ho chuan upa tur te po mi thar vek an ruata ti fel ngai ang ten ti fel pui nu chuan se chu alaman ron lan po an soidan tur ten hril thlap nuwa siang kai lam pan chuan an kalsan le ta chuti line siang kai lal zangura po a om mai thei to lo aril ru chu kap tu nei tlat maya a pasal tha le tlangwal aram mua chuak tu ma ron le tanom ta silawa chuan a chan chezo ka an tangta angaya au paten ani em to lo khuop zui po ni se lamkal te chin tirve turania chin bi turi kan in tirangai ni kan tran rual pui te mai po zom zo zaye an ti chen to box si wangin lal zangura po chuan tlangwal pathum chu mual zo lama chin bi turin atira chumi rual chuan a u naw pa khuwa zol puile an tran rual pui khon nia po tlangwal pahni tirin an pasal thale tlangwal te chin bi tura an tlangwal an tir thu le engkim an riat fiawat tur thu chu a thlenani chutiang te ni ta ka chuan lal zangura chuan mual zol pasal tha te hian an khuwa chun ron pan mayang ti hlau thon na chu anei tana au pa te ho hne na soila chuan an ni chuan mi ron pan tur chu ni sen ron thleng dai tong an lo ti mia mai sia ril ru nuam vak lo chung chuan angoi zui ve ta ma se azan mut pot tui tameu lawani thang lian aten riang kai ram wal chuan dailu ni tak hian lal zangura chuan au naw pa khuwa zol puya tlangwal tirin au naw pa hnena tlangwal som ni vel tal a khoven pui turin a dil tangot maya zol puilal po chuan lo hrethiamin tlangwal nga to viau lo ma se mi som panga chu riang kai lama atir ta riang kai le zol pui hi khoin nai tak an nia kara zan pori ngai lo wathen theni thang lian te ho po riang kai ram wal chunga chuan zan riakin atu var tiana riang kai lam pan chuan an chuaka ni herset to ti chuan riang kai dai chi thlengin ral veng anin da dana an ral muang lo hle tia hriata zam pora chuan tian ral vengi thatila en lai hian lut mai ngo ati bul maya chu midang te du dan poni thang lian chuan aral ven buk chun bi wangin khuala eng boka an tam lem loin a hria pasal tharo khu ma chuan eng poni se min lo veng ula thazai dor kan tum photang chu ti le pen chu chu ruala za chi nga chuan zui bokin ral veng te po chuan an lo mua tu te ngai ni ta khan ding ro ti thoma chuan an ni chuan ban pharin ral kan ni lawania char mun khuwa tanga lo kal kan nia thil poimo in lal mu lok kan du ni anan tia ral ven pu ka tang chuan mi pahni ron chuakin eng oya chuan mo kan dal chu muin duwa an ron tilea ro khu ma chuan thil poimo soipui kan du mai ni a lo ti chuan pakhat chuan kan bula soi mai ro kenin kan lo hril chong mayang a ti tatlat mai ro khu ma chuan nilove a mai ma ngai bia kan du ni a ti ve tlat ta ka chuan chung ral veng te ngai dan chu ani talo dewani ange anin mel shrek nu chuan an thal te chun lek chuak ta riang kai ho hian mual zol ru na khan an silai nei te an hum chua deuh veka wangin ral veng te hian hum tur pon nei lova pakhat chuan enge kan lal main soi tur chu ta hian soi ro a ti vin le that lai chuan thal fang pahni hi ron thlok fuain chu mi te pahni chu o po chua lo chuan an vir ngal nok maya ral ven bu atanga an thian te tu thom hriain midang ron dak chua le chi ti chuan chu po chuan thal fanga dong ve le ngala thom dang om taw lawa chuan ral veng chuan da thakima ngain za chi nga chuan a thian te chuan huya kho chung lampan chuan anin zui le ta thliai ya
in lo nai beran thlen chuan tu manan mulem lo boka ro khu ma chuan tlangwal te chu in hnuai zela tanga lalmualam chu fim khur takapan turina tia ti chuan thanglian ate thian ho nen chuan lalmualan pana riang kai mi te chuan an lo en du kher mai chutianga an khuaral mun lo viau laya pasal tha ti ria tak ral thuam kengle ngal kho chunga ron lu thuau mai chu lau thong tak chuan an lo en zui tro ka zam porala chuan min va en du hlom ve mole kamong ka hlim khum don nge ni an ti suwa za chinga chuan i mong cha ta ni mai chu lo ti hlukin lalmualan hnai zela an mu phareng to ti chuan mi panga hi an mani to zong chuan lo kalin an kiang ron thlen chuan tu tengei nia eng ti turin ngen lokal pakhat chuan an tia a tong kam chuan nelom lutuk lawani ro khu ma chuan hei in lal biak lok kan du mai nia a lo ti thamaya pakhat chuan ngoi te amhan manina kan lal mu tum ngot tura ni ngai lo in soi du chu ti an soi ro a ti vele tatlat maya zam pora ngei zong takani te che kan yang chu lalini ti na em ni email chiat te reng nen a lo ti chuan buai zo ta chu pa chuan eng tin moi tia tin zam pora chu ron hnaya nai zet maya ron bi tur chu zam pora chuan an hnar ko na lo tau sak ngek maya ani chu tre thotin an hnar tang chuan thi sena bongal hoka chu pa thian te chuan khati zong khan kan tiang mo tin aron bo ve ngala chu vele thanglian chu vir zokin amaron bo tu beka chuan alo chum bur maya a chum na bokaniang sir zong chuan a let hlol mai pasal tharo khuma po chuan aron bo tu chu uk thot khopin adula chuan alo tawa a kun ngoi lai chu a maya han do non le salin a thal chiang khop mai lai to na po chuan pakhat chu bana lo chel chatin ri thot khopan her sak chu a trering te chutan phi ngekin atal tum phonglam chuan an chu sok mai le a thal chiang te za chinga po chuan a ma chon chu a ko nga man lokin tual chara chuan an vordot maya ti na tumra na binani boka tho chu le mai thelo chuan a zital tala zam pora point an nara tau sakpa chu laptop khopin an sulea aron tho chu le tur chu a khabea tak mai chuan a ke charum rut mai chuan an pe te renga ni khuwa shelo zuita chutian an thom hak ta ka chuan midang poron pung khomin riang kai lal tu le che vel chu in beina muala chang zota mual zol wal te po in hnuai tang chuan an chuak trukin riang kai wal te chuan an bo ve tak ta le natur chio vong thom hria turom zui ngala tlangwal ron pun bel zel ta ka chuan thanglian a po a hriam te phorin alam le ta zek mai a kun vai chua piang mai cho thlon lawani ti hria tak hian natur tre thot thom chu hria turoma ro khu ma le zam pora te po an chem vai pop chung chuan an lo tal na bian khop mai khotual tlangwal zok chun thal phok mai ni lai to na la chuan a chak ber mai a tal tum man na hun chu nei boka an vai tak mai zong riang kai wal te chun pernol nolani ber mai an thom chu lalin chung om laleu pa te po chuan an lo ria rang takalu karon chuang chuakin an en nak chuan le an meng ko mai ni an tlangwal te tlu zoi lai chu thil mu no mani hau lo maya chu vele lal zangura chu in chunga tlan lutin an silai kol chun ral veng te pon hum tir phallo banglai chung lama an da chu aron la chuaka aril ru chi ai angai tu na toy deuh chuan muala in bei lui lam hoi chuan an kap ngot maya thanglian a sira zol pui tlangwal pakhat chu vir nokin silai ron puat thuai taka chuan thanglian a chuan hoi chuaka
lalin luka silai morla khuvat avat chunga lal zangura aupa tene nan dinga mu chuan a mami vai thu le pop pa chuan lalin panin atlana lal luka chuan zuang kain zangura silai chuan phi thla sak lopa a chem chuan a ngonga han tinin itlangwal te so an tlu zo main top tiro an tia lal zangura chuan engein du alo ti thunga thanglia chuan chulam chuna kina itlangwal ten tlu zo ma son o chuawat maite alo ti lea lal zangura la chuan a thu pek chu zoma tum lo nge a mengkual rul ringota mualama chuan riang kai le zol puiwal mi tlem te tan chuan mual zol mi sang te chu dan mi ni hek lo le an tu zoi mai sia zam porale lai ton nuam tilu tukla chu an ku rui mai lal zangura po chuan atlangwal te tu lai chu amu thei talo niange tlangwal te u du to ro an tia lai ton ala chuan atu lo to plek su mi pain bulkan tran to a to plen tur alo ti lu nga lal zangura au thom po chuan om zia nei hlei thelo riang kai lam hi tlangwal an nga to lo wangin zol pui tlangwal mi som panga tenen an vain mi som nga tha or chau mai an nia mual zol tlangwal ral shat rual mi som nga zet tele an pasal tha te ma chuan an tlu zo lek toni mi som bor vel chuan la ding ve shama an ni po aren din mel to lo khop mai mual zol wal te chuan an hual khup to mai sia a ko to pan tang to tin sema se in pe ke ro chun tum chuang lo zam pora chuan kharo keima mual zol se phung angam fa chuan milo dang teu tin riang kai tlangwal mi som vel tang khom lama chuan aron dok pheita lai ton ala chuan kha keima mual zol vok chum ti pa chuan nui sukin aron ve ngala chutan an tal tak mai chu liamina bo boi to riang kai wal te tan chuan han ti vak ngai na om lo za chinga chuan aron pui vele boxia an pathuman han tal tak mai zong mual zol tlangwal te chuan an en top to mai ni a chan po pui ngaya chuan an ruat lova zam pora chuan pakhat vai thut nok pa chuan an thu hniamin a kut chu hniam rai hian an vai lea pakhat chu eule or mai lai ton ala chuan a tal tum chu vai fu mai sia a thlen to pasir thin khop mai ru tliak rop ri chuan a zui dot zel mai sia za chinga po alam hoi chemron thlok bum na na han vir zokin a cheman vai chorwal chuan amaron sa tu zok chat hlep nok maya rang taka virle thutin a chem chu chuk zong hen an sa ta chu pa dar chu akaw hok mai a chem phoi pa chuan adula tlo ngekin ama po rang takina person ngala chem chuan aron thoile fur mai chu chun violet ve ngalin aron sa thoi thuak tu chu a ringa thlep le noka chutianga engemaw chen anin bei hnuwa chuan riang kai wal te chuan tlu zo tange ngea pasal tharo khuma chuan muang changa lal zangura te lo din nalam chu panin thanglia bula chuan an dinga engwanga kan khuwa kharon run ve ngot ngei ni i khuwa hal dar sak vek hi duem an tivin that mai zong lal zangura soitur shelo chu ngoi ngul maya thanglia chuan changro lallula ki ka shevak lawnia alo ti boxia riang kai upa tela tu ma tong chua tum ponom lo an hlau lutuk chuan zun an che lo chau to maya zam porate poron nai vein ani chuan atong du na nge khoimo avai lo fun ka hle sakila atong du dewang lal vai lo fu ni kala hmumi alo le ngala en sak shim ka duwe ti pa chuan an lal puan ven churan phi thut maya lal zangura chu lu ka chuna ding fil ta thuo mai zam porala chu nui sukin rin ai tak chuna zia hi ma sei mangkha dewani mo anti vela
pasal tharo khu ma po nui putin upa ho po hlau viau ti lo chuan an lalpa vai lo fun pian thing lu tu ka wang chuan an nui chuak thel nge lo zangura la chu a thinarim boka hanin hup buai vel po tumlo zam pora chu rumzet thianan mela a thin rim lu tuk chu khur dat thei hialani thang lian a chuan in chung lama nor lutin lalnu le afa ten chutia pa ber ruak tang ko nga ron lu ta chu ngoi reng chuan an lo en thap maya zam pora chuan lalnu chuan enin lalnu hei I pasal hian leiro lu lo nei danglam mani hi uluk takhan an thlek la tlan wang na thamani thim thama chuan engma hi chiang thin lova khoenga hian uluk takin an bi chiang te an ti nui sung mai chu za chinga chuan awan tru lo tak alo ti hluka lai ton ala chuan lal ho hi hetiang vek nei turani chuan ke chu lal ni ka du lo amak treng tu nge mai alo la ti zuya chuta zong lal nu meu po nap dok zok chuan aron nuya zam pora chuan o hole lal nu nap dok lai ka muwe lal nap chu dan lo dang deuh chu ni hi ala ti zuya lal nu hlau boxi le zak boxi nui za boxi chu akun ngar to maya chuta zong pasal tharo khu ma chuan lal zangura chu puan an pek pain kha inveng thala mual zoli run chan chuan soiro le alo ti thunga tuna chuan lal zangura po tlom chikim na tlom to ni tien ria ta ka chuan a u nau te phubani thu te chiang takina soita zam pora chuan khayo phubalak nei ti ve boxia itlangwal te ron thi tirvek mai chunia ti chuan phubala in ngai ve siamo ti pa chuan an nui le kura an lal tong dan chuan a zir ta deuh boka upa te po chuan kaman che ngam ve ta ngai dam dil liamin thang lian a chuan engpo ni se in tran rual pui te khuwa po kan tlo chua vek dona tun nuwa chuan mual zol kholam hoi hian siamin lek to turani lo chu chui siam tia in tiam kam tirin lalin chu chua santa thang liana chuan nu chuan zam pora chuan ilal in hi ka hal don nge mon le tian hoi kual vutin thuklam chu pan tamaya thing tunung ban tum akutan phar chu lalnu chuan ngai damaron dil na samai zam pora la chuan ngai dami du chuan ka ma hian thulang turani an tia za chinga chu lo nui phu thot mai lalnu la chu zam pora mel chung chuan a ngoi ran maya midang te po chuan lo en thapin lalnu la chuan an inakan ngot ai chuan a ti nge ni thun mun chuan siam rem dewa chuta zong zam pora zok chuan a ngai ngam talo atoke kati mai ni kha ka ngai dam che ti pa chun nui hukin a chuak ta daya pasal tharo khu ma chuan nu kharin nataka lal zangura zil le nu chuan a chua san ve ta anin beina khan nun chan em chom lo ma se liam turan om ve nuala wangin siang kai bol pu chun kova liam te chen kol tirin chumizan chu siang kai chuan rian tumani anin beina khan zol pui tlangwal pakhatalo pu chuang man tlat maya an kholam panatlan nalin zan khuwa kal nu chuan khowar dona khuain pal thlenga lalin chupan ding halin lal chu kai thova an chin te hril nu chuan zol pui lal ngur buana chu ngoi vung mai ani chuan ka khuwa ponon pan ve nge don ani chu alo tia tlangwal chuan chu dik miron pan nge karing alo ti ta ka chuan lal ngur buana chu aril ru buai hle mai mual zol ru na khan apasal thale tlangwal khau zuala chan vek mai sia atlangwal soidan manga mual zol pasal tha tela chu ral sha tak an ni mela amai ro chu doi zep takatlan chiat ngot chu tumbi glo chak ai po akoto pa chon bo pui thon lok khopina tanga malom le an ngamani chon lo kal ro se an tu mangot chuan min ti big lowang
tia rilru chu siam sau savin tlangwal chu in lama ho tira ama po khumpuilam chu panin khova rual chu na thau chuaka valu pare tlangwal ho khom ngalin khan veng phuitlat tura hril nu chuan valu pa te chu thilom dana hrilta valu pa ten chung thun an hriat chuan chu tiang ani chuan lalpa lolam bun maila thalo mo anan ti chuan lalngur buna pon nuita vur mai ani don take lambun na turem chalo ngai tuola arang lama kanin pe ngai ngo miron pan mek to mai thainia tina man mo hle nge chuti lai chuan thanglia na te po tu thuan bar khama bu sen lampan chuan an chuaka zol pui khuwa chu ato beralu chuatan anti wangin bu sen lam chuan pan le ri ni kara zan ten ri nu chuan losul ho hun vela bu sen khodai chun thlenga khuwa pong ngak tlai buang bar to lovin kho chunga chuan an lut lang mia mai bu sen mi pui te chuan chutia mel hriat ngai lo pasal tha ti hriat tak mai le thanem tak main an khuanon lut chu mak tin an lo ral khela tlangwal then khat po anin lama an hriam te chuin an tlan let zung mai an mi khwal ma hruai te la chuan lal in an pan nget mai sia bu sen tlangwal te chetla chu lo mit si reng bokin lal mual an thlen chuan a ring leng long hian bu sen lal ina mual zol pasal tha te kanon lut done lai tona chuan an ti lua chu au thom an hriat chuan lalin chunga lo ti lai bu sen lal le upa te chuan hoi ngal thapa an lo hlau ruk le atakin thleng lo se ti an lo du ngoi te thom chuan hreta sia bu sen lal chuan aupa te hnena e khai an lo thleng ta eng poni se thazai do lo tum phot mai teang tin kong kalam chu pana kongka thleng trep ti chuan zam porazok churon pen lutin anin mel nai kher mai zam porala chuan mengrum em khopa laltlom lawa chuan e pasal tha teu lo lu ro khai kha arem lai khanin mong te kan hung teu tha deu chuan lo tia zam porala chu mengrum laglo to sia du le arem lo lai po mong kan hungang kan thu ni in mi mel dan vel chu min ngai nem mel rio mai an ti khura pasal tharo khu male thangliana poron pen lut ve toin lal le upa ten zam poran hlau melu tuk chu an nuya zalek lek zo kani pasal tharo khu ma chuan laltlom lowalam chun hoya eng wangai kuaron dai lut nge kan ni chu I chiang in karinga soinon kher po ngai om love an ti chuan laltlom lo chu lo bungat ngatin thangliana chuan a hrim thua eng wanga hriang kai le zol pui te kha thurwal pui vengot ngei nia in poi soi to na te kan nei reng em an ti le chuan laltlom lo chuan chan vak ngai na hrelo nge ni ala ngoi ran maya azam pora chuan chang ta che mole a lo ti dut chuan laltlom lo chuan pasal tha teu kan ti lo top tur tin tru lova kan ring kan rol vengot maya in ngai dam kan ngai ni an ti dam le thluama thanglia huat chi tak mai lo ni sia e khai a hun line in thiam lo na nei lek lovini tlangwal te tira tu na ka in chi rai ti le simo khati ang thutluk nai siam rual khan voina thil thleng tur te hi ingai tu phalovem ni molte tu lutuk mai a lo ti shep maya ole tuntum thena tan chuan khati china khan kan du to kanga angai nom thin khop mai